Dingdipar bung sawmpasarihna ziaktu Venpuii. Ka pa in ka rilru tihnat chang apianga midang zawng aia lo thinrim thin te, ka pasal neih dawna ka pa tawngkhumna te, min ngaihtuahna te kha thianin a thiana hmangaihna ang chauhin ka lo ngai a nih kha. Mahse, thian ang chauhin min lo en si lo, ka rilru hrehawm zia mai mai chu aw! A lakah chuan ka inthlahrung tak zet a, chutih rualin Zosangliana man chu ka hlau hle bawk, chan chu ka hlau a ni. Darkar ruk vel hna kal chhung ringawt pawn heti khawp hian kan inthlahlel a ni a, an man a nih chuan ka dam zoin ka ring lo. Thil dang zawng zawng aia min thlangtu, mi dang zawng zawng aia min hmangaihtu, ka tana eng thil pawh tih huam mipa hi ka hlat thei lo a ni. Nathana chuan min haw hle dawn tih ka chiang na chungin Zosangliana hi ka thlang lo thei lo a ni. Thil dang zawng aia amah ngai pawimawh tura min tih lai te chu ngaihtuahna a rawn thar a, mahni ka inthiam chawp mawlh mawlh. Ka mittui ka hruk mawlh mawlh lai chuan pawn lamah thawm a rawn awm a, mipa tawng ri lawng lawng a ni. A aw atang chuan lawmawm a niin ka hria. An bungraw la an rawn haw tawh ni maithei. Zosangliana rawn tel ve dawn vangin pindanah ka tlan lut a, ka tap tih chu hriat ka duh lo. Dingi, lawmawm an a ti lo a, an thawm atang chuan inchhung an rawn lut daih tawh nih hmel. In lo haw tawh ni maw ka thil ti laklawh lawk a, pindan chhung atang chuan ka ti lo a, bathroom ah tlan lutin ka hmai chu ka va phih bawrh bawrh a, ka hmai hruk ro tuma ka buai laiin pindanah Zosangliana a rawn lut a, ka hmai chu a la huh hluam. Enga ti ngei ṭah? Pindan kawngkhar chu kalh nghal sawk sawk. Tu maw? Keimah maw? Ṭawng zangkhai ka tum luatah ka kut ka hum vak. Aw, nangmah, a ti a, en pawh ka en ngam tawh lo. Ka kun rualin ka biang tawn tawn a rawn dawm a, muang changin min kuai dak a, kan mit a intawng chat. Tu in ngei mittui tla? Fiah fak hian a ti a, ka insum thei lo. Ka hmui chu ka pet a, ka mittui a rawn luang zung zung. Nga ti ngei ṭah a, ka hau che mawi ti em ni? I thin tih rimna ka nei zawk nge? Ka pa pawh engtin mah ka ti lo ania, enga ti ngei ṭah? A ti mawlh mawlh. Min kuah teh, ṭap hlawp hlawp chunga ka tih rualin a awmah chuan min kuah bei a, ka hlau a ni. Ka mang an chang leh ka hlauhthawn chang te, ka ṭah chang tea min kuah tura awm tawh loh mawlh chu ka hlau a ni. Nghet deuhin min kuah rawh, ka ti leh a, ṭha tak chuan a aia nghetin min kuah a. A tha vek e, i bulah ka awm hi, vang tawh rawh le, engkim a tha vek ania aw Bawihte. A tih sup sup lai chuan lawmawm an bungraw dahna tur a rawn zawt a, a chhang leh rih. Vang tawh rawh le, chuan i ṭah chhan chu min han hrilh teh le. Ka samah chuan dim te te in a chul a, thawk ka lo la vang vang. Nathanan a hre vek tawh, a lo kal a, chuan i thlavang ka hauh a, a hmangaihna ka hriatthiam ve ngai loh thu te sawi a, chuan ka sawi zawm thei lo, ka mittui bawk chu rawn luang le. Tap mah ta che, ka thil tihsual man chu ka tuar ngai alawm, awlsam zet hian a ti a. Ka thin a rim hlur thei. Jail i tang dawn asin, chumi awmzia chu ka hlataih awm dawn Zosanglian, i tel loin engtin nge ka awm anga, kei chu i hlatah ka awm thei lo. Kal bo mai ang. Nathanan an thil a tih fel hma hian in la hrang deuhin min thlek a, rem ti sela, kal bo ila ka ti. Chutiang chu engvangin ngei tih duh a? A lo ti a, a hrethiam ve tawh mai lo em maw ni? A chhan chu ka hmangaih che lawm Zosanglian, ka hmangaih lutuk che, thil dang zawng zawng aia ngai pawimawh tur che in min ti ni lawm ni? Tunah hian mi dang zawng zawng aiin ka thlang che nih hi, i hlatah hian ka awm thei lo, ka thi thei mai ang, chuvang chuan rem ti hram rawh, ka hmangaih lutuk che. A tira ka vin tehlul nen ka tawng tawp lam chu a lawi rut tawh. Tawng leh ka tum rualin ka hmui chu a hmuiin a rawn khar a, uar lutuka min fawpin ka chhan let rual chuan min chawi kang nulh a, a kawngah ka lo kherh bet ve zat. Kei pawn ka hmangaih che bawihte, ka hmangaih lutuk che. A hnar hmang chuan ka biang te chu rawn nul a, thawk ka lo la hawk. Mahse, hei hi chu kan ti thei lo, he thilah hian ka hnuk lut thei lo che, a ti leh a, ka tap leh pur tawh. Kal bo pawh ni ila min zawng zel lovang tih a sawi theih loh. Chutiang hunah chuan tlanchhiat reng a ngai ang a, kei chauh ni loin nang paw'n dem dawn che. Mi dem rawn i nih hi ka phal lo, a ti a. Mi dem nih mai mai te chu ka han pawisak loh nen aw. Kei chuan chutiang chu eng atan mah ka ngai lo, i bula awm ka duh alawm, fa neih te pawh kan tum kha. Min phatsan thei lo a nia, kan pualin chhungkua pawh kan la din lo va, a laklawh ah hian ka bansan thei lo, ka ti a, ka tap zawih zawih. Nathana ka biang a, a rilru hneh ka tum dawn alawm. Min hmangaih thu a sawi a, min hmangaih a nih chuan hetiang thil hi chu a hai der thei mai ang. Amah chauhin a la hria a, kan la tlai lo. Ka thlirna tlang atanga min thlir sak turin ka ti dawn alawm. Hetiang a nih chuan khawvel hi kan tan a fair lo dawn lutuk, ka ti leh a, a lu chu lo thingin a fair lutuk zawk alawm a lo ti a, ka pawm lo nasa. A fair hlawl lo, i chunga thil thleng te i tih chhan engmah an hre lova, i thil tih chauh an en leh dawn. A mi pawmna atanga chhukin ngen ngawl deuhin ka en pah. Thaw ka lak hawk hnu chuan heti hian min chhang a. An hriat loh tam tak i hria a, i hriat loh tam tak an hre ve leh a. An lungawipui tam tak i lungawi loh pui a, i lungawipui tam tak an lungawi loh pui leh a. An hriatthiam tam tak i hre lo va, i hriatthiam tam tak an hrethiam lo ve leh a. An ngawih liampui tam tak i sawi chhuak a, i ngawih liampui tam tak an sawi chhuak ve leh a. Chu chu ni khawvel chu. Kan mita midang thil tih a lansarh ang chiah hian midang mitah pawh kan thil tih hi a langsar ve thei a, kan inrul tawk chiah zawk alawm, tiin ka chhang lo. Nang chuan hmangaihna mita min en vangin ka tihsual zawng zawng i hmuh kan a, Nathana mitah erawh ka thil tihsual hi a chiang lutuk. Nangin i ngawih liampui theih mai laiin ani chuan a sawi chhuah ngei ngei a ngai a, nangin i hriatthiam vek laiin ani chuan a hrethiam ve lo a ni. I thlirna atang ringawt khan thlir lo la, Nathana thlirna tlang atang khan han thlir ve teh, a duh che a, i tan hian ka tha tawk lo a ti ni mai thei, a ti a, hei hi chu ka hnial thei lo. Ka tan chuan nang tluk a tha an awm lo, mi min sawi danah ka buai lo, ka bulai awm dawn phawt chuan tlan che kumkhua mah ila pawi tihna ka nei lo, khawi hmunah pawh awm ila nang ber i awm loh chuan ka hlim thei chuang lovang, Ka bulai awm reng a nih erawh chuan khawvela hlimna zawng zawng ka nei ka inti thei ang, ka ti a, rem ti hram sela ka ti. Hetiang thil a hnuh luh che hi ka duh lo alawm, keimah avanga harsat nai tawh hi ka duh lo. Bakah, mi dawi zep te chauh an tlan chhe thin, ka tlan chhe dawn lo, nghet churh hian a ti a, ka inpet ruh ngawt ngawt. Keiin pawi ka ti hleinem, i kal anih chuan thi turah min dah tawp rawh, ka intihlum hreh dawn lo reng reng, i tel lo a dam reng ai chuan ka duh fe zawk, ka ti a, ka thin a rim lek lek tawh. Hriatthiam tum teh bawihte, i hrehawm dawn asin, a ti a, ka lu chu ka thing nawk nawk. Nangmah zawk hian a lawm hrethiam lo, i awm loh khan hrehawm ka ti zawk, tinge hriatthiam theih miah lo a, ka ti thlawt. A van buaithlak tak em aw, lo kal teh, tiin a ban chu rawn phar a, nghet lutuk a kuahin ka insup hlawp hlawp. Bang tawh rawh le, a tawk tawh, i duh angin kan ti dawn a nia, bang tawh la, khawi a kal ngei duh sawi la kan kal dawn a nia, a ti sup sup a, ka lawm zia mai chu aw. Ka hre lo, khawi hmunah pawh pawi lo, ka ti a, min nam hla deuhin ka mittui chu rawn tuai hul a, ka heh chu ka lo seh ngawt ngawt. Min chhan a tum lai takin ka phone a rawn ri a, Nathana hnen atangin a ni. Ka lak rual rual chuan, Thu hretu ber an thah hi i pasal thil tih bak a ni lovang, a rawn ti tawl mai. Eng ngei sawi awmzia chu ka lawm lo lutuk a ka awki pawh sang ngang mai. Thu hretun vit hlum, engvanga midang hma a lo inpuan tir lo nge maw ka nih teh hrep ni, i pasal thil tih vek a nih hi, a ti leh chu ka lawm lo ngang mai. Chutiang eng thil mah ti love aw, rawn puh tum ringawt chu ka ti that. Zawhna mitmenga Zosangliana'n min lo enna pawh chu engtin mah ka chhang lo. I thu rualpui zawk em ni? te chu a la rawn ti ta deuh deuh a, Huh. I duh duh rawn sawi reng reng suh aw Lalhmuchhuak, ka pasal hian tumah that love, ka ti vin hlar. Chutia rawn mawhpuh ringawt chu ka lawm hlawl lo. Ka thu rualpui lo bawk, engmah tih kan nei lo, damdawi lama an inhnamhnawih chhan pawh engmah i hre lo, ka ti leh chiam. Enge i chungah hian thlenga ro ding lian? a tih lai chuan phone ka off hmak. Enge thil awmzia? a rawn tih rualin thu hretun vih hlum thu ka hrilh a, a thaw hawk. Ka pa teh hrep chu ti hlukin a kawng chu dawm a, Awi, enge sawi hi? Panghaka chu enga ti nge? ka lo ti vat. Ka pa thil tih vek a ni leh tawh ang, a lo ti a, pawi a tih hmel hle bawk. A ti dawn em ni chutiang? A ti dawn em ni chutiang te? A nui ro hak. Ka pa hi hre chiang lo a nih kha, sum chiah duh, a lo ti a. A hmai chu i pik deuh hian a tuai zui a, kei chu sawi tur pawh ka hre lo. Kan hun tawn khirh lutuk chuan min ti hrehawm. Thil dang sawi a nei em? A tih leh chuan a thil ti nih rin thu chu ka hrilh a. A buaithlak mange a ti leh ngawt thin. Ngaihtuahna buai nuai a, tih hmasak ber tur pawh ka hrethiam lo. Engtin nge kan awm dawn? tia ka zawhna chu kal bo chui duh a maw? a lo ti a, ka lo bu nghat a hmuh rual chuan mit chhingin thaw ka la vang vang. A tha e, insiam la, kan chhuak dawn a nia. A sawi zawh rual chuan suitcase ka la chhuak a, Kan thawmhnaw chu ka khung nghal mawlh mawlh. Lo inkhung la, lawmawma ka va be lawk ange, a tih hnu a chhuak a. Keipawh muangchang lo takin ka insiam zawm a, a khat tawkin thawk chu ka la leh hluai thin. Ka charger khung leh ka tum lai takin pindanah an unauin an rawn inzui lut a. Ka lo kal ve duh lawm mawle, min hnutchhiah tum ringawt suh u, keimah chauhin enge ka tih anga? Lawmawman a rawn ti nuah nuah. Dawr te pawh i lo enkawl a ngai dawn alawm, kan pahnihin kan kal anga, nang chu hetah i lo awm a ngai. Min rawn chhui anih chuan tlanchhiat reng te a ngai dawn a, a hrehawm i ti mai mai ang. A un a tih chuan a lo duh bik lo nasa. Ka duh bik teuh lo, phakar reng reng suh. Dingi hi i dinglam lo ni ta se, kei vei lam ka ni a, Min hnutchhiah bik ngawt thei lo, ka rawn kal ve dawn, a ti hmiah a. Zosangliana na hnialna pawh chu a ngaithla duh lo, a beng a hup hmak. Kan vaia kan kal bo nghal te chuan dik hleinem, hetah lo awm la, engmah tihsual i nei lova, hlauhthawnna tur engmah a awm lo, a un a tih leh pawh chuan Dingi pawn engmah inhnamhnawihna a nei bik lo, i hruai dawn tho, tiraw Dingi? Min rawn melh zuk chung hian a lo ti a, ka lo bu ve nghat. Hei leh chen hi kan thleng ho tawh a, a laklawh ah kan inkalsan thei lo tih chu ka ngaihdan a ni. A va han buaithlak thin, va insiam rawh, an inti leh ta nge nge. Aw, rang lutuk a tiin pindan atangin a chhuak a, ka insiam lai chu Zosangliana chuan min rawn pui a. Khawiah nge kan kal ang? tia ka lo zawh chuan motor in Guwahati kan pan dawn nia, a bak chu kan indap chawp mai niang chu, a lo ti a, kan inpeih fel thawkhat in ka hria. I hman em? I hman chuan ka lang u. Lawmawm a pindan bula va kal hnaih pahin Zosangliana'n a ti a. Chhung lama mi chuan engtin nge lo chhan ka hre lo. A va han hun lo thin. Pakhat chuan a lo ti hluk. Enga ti nge a? Tia ka lo zawh chuan a inpaih thawl a nih hiu heu saw tiin min lo chhang a. Ka tih ngaihna hre lo lutuk chu ka lo nui tawp. Kawngkhar hi rawn kalh la, bungrua nen kan lo han chho ang aw. Zosangliana'n tih hnu chuan chhuah mai kan tum a. Kawngkhar ka hawn ruala ka mi hmuh vang chuan ka ding chawt. Nathan-a. Nathan! ka ti a, Zosangliana kut chu ka hum nghet sauh. Khawi a kal ngin tum a, kan bula suitcase chu a melh rulh. Tlan bo in tum em ni? Kan chhan hma chuan fiah fak hian a ti a, en pawh ka en tha ngam lo. A pistol chu rawn phawrh chhuakin Zosangliana chu a tin vung a, min ti hrilh hai takzet. Tunah tak hi chuan kahhlum che hi ka chak khawp mai. Ka hmeichhe hmangaih kei aia i lo hmangaih zawk vang pawh ni loin ka hmeichhe hmangaih berin a hmangaih vang zawk che in, a ti a, a silai chuan a la tin reng. Damdawi hmanga sumdawnna hi i chawlhsan thei a. Dingi hi hlim taka i awm tir reng thei dawn a nih chuan kei pawhin ka hai der thei ang, a ti leh a. Eng nge hriat? Silai kha dah thla teh Nathan, eng nge sawi chu awmzia ni a? Ka tih chuan muangchanga silai dah thla in ka lam chu rawn hawi a, a nui ro deuh hak. Ka hmeichhe hmangaih lutuk maiin kei aiin a thlang che nia, khawvela mi van nei ber i nih hi, hre reng ang che. Nangmah vang hian a mittui far khat lek pawh tla tur a ni lo. A mittui ti tla a, a rilru i ti na a, thinlung na vawng vawng a i siam a nih chuan ka that ang che, hre reng rawh, ka that hreh hauh lo ang che. Zosangliana melh khui khui chungin Nathan-an a ti leh. Pathian tih loh ah chuan ani hian a hmangaih ber thu che i sawi tiraw? Kan lo en ang, natna thlen che nih chuan i thusawi hi engmah ka ngaithla tawh dawn hlek lo a nia, tiin kei chu min rawn en leh a, eng nge sawi a tum le? Thu hretu ber a awm tawh lova, kei pawh engmah thleng lo angin ka awm nghal e, hlim deuhin in awm dawn a nia, tiin kan pahnih darah chuan a rawn beng ta thak thak a, Khai aw, ka mumang chu a ni em lova maw? Ka lawm e aw, sawi ngaihna pawh ka hre lo, ka lawm tak tak, ka tih mawlh mawlh laiin engvang chuan engmah ka hre tawh lo a lo ti a, ka ṭah nuih hak, ka hlim a ni. Ṭap suh le, thlamuang deuhin in awm tawh dawn a nia, tiin a inher a, ka koh pawh chuan, Nakinah, nang aia hmelṭha bialnu tur ka chhai thluk hunah ka la rawn lenpui ang, a ti a, a kal daih. Lawm lutuk vanga ṭap pur a Zosangliana ka han en chuan, Ṭap tawh suh le, ṭhian fel tak i nei a nih kha, a lo ti a, ka kuah ringawt. Ka lawm a ni. ka lawm takzet. Kan kalna tur sawi teh u, coffee ka in khang lang a, ka pum a dik thei lo ania, ti nuah nuah chunga lawmawm a rawn phei chu. Kan inkhung leh thei, kal kan ngai leh lo, nui var var chungin ka lo ti a. Aw, chutiang te chu ka ek lai te khan rawn sawi ta che u, ka hmanhmawh phah tehlul nen, a ti a, bathroom lama pan leh hna hna. Inkhung ila, a kut khing hnih chu vanin ka nuih var var. Hmel tha lutuk, a lo ti a, ka biangah chuan rawn fawpin pindanah kan lut a. Inkhung fel kan tum lai mekin Remsanga a rawn chhuk a, ram enpuia a rawn sawm a, kal ve tura min tih chuan ka lo hnial vat. Ram chu ka hmu chak tho nain rawngbawl a ngai dawn si a, a buaithlak ka ring deuh. Rawng chu keima'n ka lo bawl mai ang, in inhmun tur a nia, in pahnih ngei khan va en rawh u, Lawmawma'n a lo ti ta hlauh a, ka hnial zui tawh lo. Zosangliana motor-in kan kal a, a hnungah Remsanga chu thu a, in hmun awmna chu a hrilh pah zel bawk. Aw hei, helai hi nia, a zau tha sin, Remsanga'n a tih rualin ka hawi chhuak a, ram zawl tha deuh mai a ni a, a zau em em bawk. I duh zawng a ni em? Zosangliana'n a rawn tih chuan ka en vat. A tha ka tia, mahse i thu thu ka lo ti a, hei aia tha hi chu awm tawh kher lo ang. A neitu chu lo bia la, a rang lamin intifel ila tha ang, Zosangliana chuan a ti nghat nghat a, Kan be nghal ange. Tiin Remsanga chu kalsawn a, a kalsawn rual chuan gate kan dang a, i duh leh pangpar te i khawi anga, kan fate pawn infiamna tur kawt zawl an nei tha ngawt ang, a ti a, ka thlawp ngang mai. Kan infiampui thin anga, thingkung te kan phun anga, kan thingphun a len deuh hunah phei chuan a hnuaiah te kan mu thin anga, a nuam dawn e ka ti a, ka mitthla lawk nasa tawh ngang mai. Naktu ka tih felin pawi ti em? Remsangan a rawn ti a, a pawi loh thua Zosanglian an chhan hnu chuan phone a mi biak chu a biak zawm leh. Thu hretu thattu kha police ten an chhui chhuak tawh a, Tual thattu chuan sum vanga an pahnih buaina nih thu sawi tih Nathana'n min rawn hrilh ve thlap a. Zosangliana ka hrilh ve chuan ka pa tih tir vek a ni dawn chiang sa, a inpuan chuan amah thlengin a nghawng dawn tih a hriat vang a nih kha, a lo ti a. Chutiang lam hawi chu engmah kan sawi zawm tawh lo. Ram kan lei fel a, ban khur laih an tan a, nitin deuh thaw lawmawma nen hnathawk ho kan vil a, Zosangliana erawh a hna ah bur chawt a, tlaiah a ban rualin min rawn lam kawi a. Chhun lama an hnathawh chu a en ve hman chauh zel. Inchung naupang lah chuan a atchilh tawlh tawlh mai a, Lawmawma nen kan nuih liampui mai mai laiin amah chu a zak tlat pek a. Amah hmuh tuma Ramdini lo kal tawh hi chuan pindanah a inkalh hnan hmiah zel a, a hauh sim theih der lo lehnghal. Bawihtei pawn class 12 chu tha takin a pass ve a, phai lamah zir zawm tura awm a rilruk a. Kar thar lamah ka pa nen a zirna tur vel an zuk buaipui dawn a ni awm e. Mawitei pawhin a thil zir chu a zir chhuak der tawh. A kut hnu mawi bawk si a, dawrtu pawh ngah malh malh khawp mai. Dawr siam te pawh rilruk ve a, ka phurpui ngang mai. Nathana nen pawh kan inkar a tha zel a, kei nena kan inkar mai ni loin Zosangliana nena an inkar pawh chuan hma sawn tih piah lam a ni. Mawitei nen hian zan lamah an rawn leng ve zeuh zeuh a. An rawn len chang chuan lawmawma te nen an pathumin games an khel thin a, nun duhthusam phak bak a tha ka hmang tih ila ka sawi sualin ka ring lo. Engkim mai chu beisei leh duhthusam aiin an tha a, tu hring nun mah ka awt bik lo. Tho tawh rawh mut duh pa, a tlai tawh a nia. A chungah chuan pakaiin a mit chu ka keu kau a, a lo nui suk, a mit erawh a la meng duh der lo. Tho tawh rawh uak ang, a mit bawk chu ka keu tha leh. Dar engzat nge ri tawh a, ka mut a la chhuak, naktuk zingah kan uak zawk mai dawn a nia, min kuah chung hian a ti a. Naa, ka lo ti vak. Tho ang, in sak va en ang, ka ti a. Nimin lamah vil tura ka kal ve loh vangin ka hmu chak tlat. A la hma e, khua pawh la var loh hi, a lo ti nuah nuah. I sual emai aw, ka en chak alawm, ka kut tang chu a hmaiah ka vah kual tir pah zai zai a. A za ti deuh aniang ka kut chu rawn man betin a fawp zauh. Bawiha, ka kut a man beh loh lam zawk chu ka chet leh a, a mit lehlam chu rawn meng a, chhin leh tum rual chuan a biangah ka lo fawp zeuh. Ka hmui ka lak hran ve leh rang deuhin a mit pahnih chu rawn meng a, tum deuh bur chunga ka lo en chuan Vawikhat ti leh la kan kal dawn a nia, tiin a hmui chu rawn ti pawrh a, thu awi tak chuan a hmuiah chuan ka fawp a, ka inlak hran leh rual chuan Tho ila, insiam ang le, a ti a, ka nui ta var var. Tho chhuakin kan insiam zui a, motor chahbi lak mai tum chu uak pahin Ka lo tih vang chuan chahbi chu a dah let leh hna hna. Kawngkhar chu nam kharin kawngpuiah kan inzui chho a, kan kut kan inhum sak pah bawk. A vawt i ti em? Kan kal thui deuh hnu chuan a lo ti a, lu thingin ka kai tha sauh sauh a. Kan awm dan chu engti zawng emaw tak hian a romantic ka ti. Mi zawng zawng an mut reh thuap laiin kan pahnih chauhin kawngpui dungah inkai rialin kan kal a, a nuam dangdai ka ti. Kan thleng lo mai dawn em ni? A la hla ropui si a. Kawng chanve aia thui kan thlen hnu chuan a rawn ti a, ka en danah ka duh chiah lo a ni tih a hrethiam a niang. A nih leh, tiin ka kut a vawnna chu thlah a, ka darah nghet deuh hian a rawn kuah a, kei pawhin a kawngah chuan ka lo kuah let ve ṭai. Rei fe kan kal hnu chuan kan insak lai chu kan va thleng a, a awm ang ve tawh khawp mai. Ka luah chak tawh e, luah lut vat vat thei ila, a lam ka hawi chuan min lo en reng tawh. Ka nghakhlel tih piah lam a ni, fa nei tawh bawk ila, lo ti ve in a mi kuahna chu a ti nghet sauh sauh a, a ni nena chhungkaw din chu ka duhthusam ber a ni tawh. Kan haw mai dawn em ni? Vawiin chu dawra kal loin hetah kan kal ang a, a tih vangin kan haw a, kawng a thui bawk nen ka chau ve ruih tawh. I chau tawh em? Lo kal rawh ka lo puah ang che aw. Tih leh ka hma a hnung rawn daw rual a, ka lo hnial vat. A hah ve dawn tho chu thuhran a peih lo chung chung ka sawm chhuak a, buaipui ngai nih leh si chu ka inthlahrung a ni. Lo kal rawh, i chau tawh ang ka lo puah ang che. A ngai lo, ka chau lo, ka kal thei lawm, tia ka chhan pawh chuan, Lo lawn vat vat rawh le, nge puak aiin pawm i duh em ni? a rawn ti a. Ka kaiza a rawn dawm rual chuan a hnung zang hlai puiah chuan ka zu bei thlawp. Tiang hian i bialnu hlui te kha i paw ve ngai em? Min pen pui rual a ka tih chuan a lo nui huk. Maw, i paw ngai em? Paw ngai lo e. Ka awi lo e, i paw awm e mai, ka ti a. Ka lawm lo ringawt, hahthlak hian a zahthlak tel bawk. Tumah ka paw ngai lo, ka thiam lo, a hmasa ber i nih hi, nghet charh hian a ti a. Tinge tumah i puak ngai si loh chuan min puak a, a hmel chu ka va thlek a, min lo enin a lo nui suk. Nang te chu engkimah a tha lamin i danglam alawm, a lo ti a. Ka lai lutuk chu a darah ka seh zeuh a, a lo nui mai mai. A nih leh, ka la kai pangchan ang hian an la kai pangchang ngai em? ka ti leh a, ka hre vek duh. A teuh lo mai. Tia min lo chhan leh phei chuan ka phur zual sauh. A nih, kei ang hian an pangchang ve em? Pangchang ngai lo ve, hmeichhe pangchang kha ka duh ngai lo va, a lo ti a. Awhaw! Ka pangchang per per sia, min ning em? A darah chuan ka khabe chu va nghatin ka thlek a, min lo hne ru viau ang tih te chu ka hlau. Engvangin nge ka nin ngawt ang che? Hmeichhe rilru no hi ka ngaina ngai lo va, mahse, I rilru no a chhuah tawh hi chuan keimah hian hrehawm ka lo ti thin. Hmeichhe pangchang hi ka duh zawng an ni ngai lo va, mahse nang chu ka bulah hian pangchang reng la ka ti. Hmeichhe tawng tam lutuk hi ka ngai thei lo va, mahse i ka te reuh te hmanga i tawng ve melh melh thin hi hmuhnawm ka tia. Hmeichhe tap ka thlem ngai lo va, mahse tah tawh hi chuan i ban hma thlem char char che ka duh thin, a lo ti a. Ka lai lutuk awm ngaihna hre lo chuan a biangah ka fawp ta ngawt. A lo nui suk a. A hmel tha tih piah lam a ni. Hmangaihna mita min en vang a nih chu, ka ti a, ka nui pah var var. Hmangaihna mita ka en hma che pawn ka mitah te chuan i tha sa nia, hmangaihna mita ka en che tang phei hi chuan i famkim ngawih ngawih, a lo ti a, vel tak hian. Engtik atangin nge min lo hmangaih a? Ka vawnna tih ngheh sauh sauh pah ka tih leh chuan, ka hre lo. Engtik lai atang khan nge ka hmangaih che ka hre lo, ka hriat zawng chu ka thinlung zawng zawngin ka hmangaih che tih hi a ni, a ti a. Keipawn ka hmangaih lutuk che, tiin a hnungah chuan ka bei hle hle. I hah tawh em? Khawi kein ka lo kal ve tawh ang aw, ka vawnna chu ka thlah a, a ngaih loh thu chu lo sawi ve bawk mah se ka khawngaih, min paw thui tawh bawk alawm mawle. Khawi ka lo chhuk ang, inkai chunga kal ka duh, ka tih tak tlatah chuan min dah thlah a. Ka chhuk rual rual chuan a kutah ka kai a, kalpui nghal mai ka tum chu, Lawk lawk lawk, tiang lo hian, a ti a, ka kut chu thlahin ka hnungah ding a, ka kut vei lam chu a kut vei lama rawn vuanin a ding lam chu ka darah a rawn kuah a, Khawi, i kut kha, ti lehin ka kut ding lam chu min kuah chungin a vuan a, a va buai thlak thin. In kawt kan thleng chiah tihah a phone a rawn ri a, lawmawm a ni. A lak rual rual chuan, Rul thlah in nih kha, in va han phakar em em ve, khawiah nge in kal? In kal bo leh thut si em ni a? A laklawh ah tunge in phatsan thut thut ngai? Khawiah nge in awm? Mizoram in chhuahsan tawh em? Phakar dun lel lawl lutuk a rawn ti zuah zuah. I duh leh lo kal ve rawh, hei step ah hian kan awm. A un a tih rual chuan veranda ah lawmawm a rawn dak chhuak a. Kan lo nuih vang chuan a thinrim deuh nge mawni? Aw, in hmelchhia, ti hlukin inchhungah chuan a lut hmak. Inchhunga kan va luh lai chuan tum bur chungin phone a lo khawih a, Zosangliana la nui ruh ruh chu ka khap leh rih. A rawn an dan kha ka ngaihtuah let a, nuih loh chu ka tum ve chang chang. Khawia kal turin nge min lo ngaih a, ka nuih za insum chu ka inhum ruh vak. A sawi pawh ka sawi peih lo e a, a lo ti a, a la tum vuau reng. In sak kan va en mai mai alawm, buaina te chu kan chin fel vek tawh kha, engtin nge kan kal bo te i lo rin theih? ka ti leh a, Zosangliana lo nui chu a kutah ka sik vak a, nui tawp chiang tak a ni. Ka mut a chhuak lutuk, ka va mu leh ange, a ti daih a, a pindan lamah a phei zui nal nal. A thinrim tihna a ni em? Tia Zosangliana lam ka hawi chuan a zak leh inthlahrung lutuk awm ngaihna hre lo a nih kha, a va mu nga reh mai ang, a lo ti a. A ngaihthat thlak e. Zosangliana sawi ang tak takin chu ei dawnah lawmawm a rawn tho chhuak chu a hma ang chiah ni leh tawh. Vawiin chu dawrah ka ai lo va awh la, Dingi nen insak kan lo va vel thung ang aw, a un a tih chuan bungrua thleng dawn chuang em ni? Ka awm loh te chuan kan mistiri khan kawm tur a nei nang, lawmawm a na lo ti a. Kan vai mistiri chhawr nen hian ka inkawm e an ti a, hnathawh pah hian an titi thin a. Kan mistiri tawng a pai si a, Lallawmawma lah hian a hriatthiam loh a hlauh vangin a tawng pai lui vel thin a, an hahthlak dun thei ania aw. I lo awm ve khan hna thawk muang zawk ang, sawi tur i hre leh dawn ropui si, a un a tih chuan ka kal ve duh tho, hna thawk an awm ve reng a, an rintlak ve tho alawm, bungrua thlen dawn loh phei chuan tih tur a vang thei si, a ti a, Zosangliana chuan a hnial zui bik lo. Lo va insiam rawh u, hetiang chu ka ti thei lawm. Chaw eina rawn seng an tum rual chuan ka lo ti a. Ngawi rengin an thil tih ngai chu an tih zawm mawlh mawlh. An vawi khat tihna mai pawh ni lo. Lo va insiam ru, ka tih leh chuan, Hmeichhe nih kha, hmeichhia chu mipa aiin in insiam rei zawk, lo va insiam hmasa rawh, kan lo ti mai ang, lawmawm a lo ti a, a awmin a ang lo. A awm ang lo emai, hetiang inchhung thil vel hi chu ka kutah dah tawp tawh rawh u, ka ti leh. Inchhung thil zawng zawng hi maw? Sofa saw em ni ka rawn dah hmasak ber dawn? Nui hui chung hian lawmawm bawkin a lo ti leh a, fiamthu ah zu han la hleuh a mawle. I chhe hei hui lutuk ka tih ve leh naute hi nei ve tawh teh u a rawn ti teh daih a, teh daih thin hian a tih dan ka dap mek alawm Zosangliana lah chuan a lo ti a, hei ha. Naute in awt tawh em ni? Ka tih rual chuan aw an lo ti rual zawt. Ka duat ngawt ang, lawmawm an a tih rualin ka duat ber ang, Zosanglianan a lo ti ve leh. Nang aiin ka duat ang, lawmawm a ni. A pa ka nia, nang aiin ka duat thiam zawk. Ka duat fe zawk ang, a pate ka nih hi, pakhatin a ti leh. Nang aiin naupangin min ngaina zawk, lawmawm an a tih leh rualin Naupang chocolate pe tu che pawh i la neih ve loh tawp kha, Zosangliana'n a lo ti ve leh. Chocolate te mai mai a ho, thinlung a pawimawh zawk, a nauin a tih leh chuan Zosangliana chu meng rum tawh tak a ni. Ka u hi chu naupangin an ngaina lo, inchung naupang khi amah ngaina tu awm chhun a niang, lawmawm-an a ti leh a, ka lo tui hnih ve zat. A hma pawn ka naute pawm lain a kek tawh, ka sawi zawh rualin. Chhe dun ching cheng mange, ti hlukin dawhkan hrukna atana kan hman puan them chu dawhkan a vawm a, pindan lam a pan hmak a ti tau leh tawh. A va hahthlak tak, ka va thlem lawk aw, tiin pindana lut chu ka zui vat. I thinrim em ni? A melh pawh min melh duh lo nia. Kan fiam mai mai che lawm, pan hnaiin a ban bulah chuan ka va vuan a, min la melh duh ta chuang lo. Lo hawi teh, tiin a darah chuan ka vuan a, a taksa chu min hmachhawn zawngin ka kuai her a, min en duh loin a sir lam chu a la en tlat. Thinrim tawh lo la, ka kut chu a nghawngah suiin ka pawt hnai deuh salh a. Bawiha, ti tau tawh lo la, hmel chhan ti tau ngai lo a nia, min en teh, min la en loh vang chuan ka ti a, min en ve ta hram e. I thin ka ti rem em ni? Min chhang duh map lo. Thaw hawkin a biang tawn tawnah chuan ka vuan a, a hmuia ka fawh rual chuan ka kawngah nghet deuhin a rawn vuan a, min chhang let rang ngang bawk. I la thinrim em le? In la hrangin a mitah tak ka en. Ka thinrim hleinem, tih tauh der hi nuam ve a, a lo ti a, a nui suk leh nghal. He pa hi. Enge tih tauh chu nawmna? Ka melh rawm rawm a, a la nui reng. Khatiang khan min thlem ziah rawh aw, a nuam tlat, a ti zui a, a darah chuan ka beng sawk mai mai chuan a. Vawi khat mah kan inthlem leh tawh lovang, melh rawm rawm chunga ka tih chuan ka biangah a rawn piai vak. Hmel tha nu, ka dingdi par mawi, ka neih chhun te, ka duat te, ka hmangaih em em nu, a ti a, ka biang chu a la piai reng. Over suh Zosanglian, a kut chu ka beng deuh sawk sawk. I va han hmel tha tak e aw, a ti a, hei ha, a over mawt a in awn. Ka thlem tawh miah lo ang che, ka tih leh chuan a va fer dawn lo ve a, tiin min pawm leh ta nawlh. Engei tih a, ka naute hi ti tau tlat kan awi lawk ange, a ti a, mi chu a awi durh durh mai a, rum deuha ka en lai chuan min rawn enin, I lungawi tep tawh em le? a ti leh a, he pa hi ka ning, ka ning tih ah ning tak tak ni loin, ah, ka sawi thiam teh nuai lo. Khawi, ka lungawi min dah thla tawh la, thleng sil ka la ngai, ka tih takah chuan min dah thla ve ta hram a. Pindan atang chuan tlan chhuakin sil tur awm ang ang chu ka va sil a, ka sil zawh chuan ka kalpui turte pahnih chu an lo inpeih leh diam tawh. Ka hman hnu chuan kan chhuak a, naute chungchang ngawt chu an unau chuan an la sawi. Nangpui hi i chi hut a ni lo maw ka u? Lawmawm an a tih rual chuan motor chu ding chawt a. Ka lo nuih hak laiin Zosangliana chuan seat hnunga nau thu chu a va beng ri deuh fawk. I zak em lal lawmawm, ka chi hi maw a hut hlawl lo ve, a ti bul bul a. Lawmawma chu va enin kan nui tet tet a, Zosangliana lawm lo hmel mawlh chu. A hriat ngawt lo ania ka u, i upa tawh si, June ni 27 ah kum 21 pum tawh dawn ania, Khai khai khai, umm, i chi hut a nih ngei dawn hi, i fit lo si, lawmawm a rawn ti leh a. A birthday hi ka lo zawt ngai miah lo a, tunah ka hre ve chiah, June ni 27. I zak thei lo, nang ang ka ni lo, kei chu ka upa telh telh a, ka fit telh telh, kan intlan chiak pawn ka chak ziah, Zosangliana'n a ti a, a lawm lo ngang mai. Aw aw aw, lo fit zawk eng ang pawh ni la, i chi hut chu engtin nge kan tih ang? Hnung lam atangin a rawn ti leh, a u lo thaw hak. I tawng leh chuan a ke ah khuan ka thlung bet tawh ang che, ka chi hut lo. A un a tih takah chuan Lawmawma chu a ngawi ve ta hram a, ka va en chang apiang chuan a lo nui a, keipawh ka nui ve tho. Kan chhuak hma bawk a, kan thlen chuan hnathawk te pawn lo la thleng lo. Keimah bai chu lo thleng har tawh ve aw. Kan mistiri rawn kal thinna lam en dauh dauh chung hian lawmawm a ti a, a sawi zo hman awr. Kawng kawiah chuan kan mistiri chu a rawn lang a, chu ve leh. A an pawh in in an saw le, double roll, in in ang chiah chiah, in in an lohna chein a dal che u, Zosangliana'n a lo ti zuah zuah a, lawmawm a nui lai pawh chu tawp hmak. A zak lo e, in anna pakhat mah kan nei lo aw, tum bur chunga lawmawm an tih lai chuan Bye, kan mistiri chuan a rawn ti lo a. A khaih a, tiin Zosangliana chu a rawn nui huk a, lawmawma nui thei tawh lo reng reng. Kan mistiri rawn thleng a, Zosangliana chuan a nghal a chhuah ve a, a nau chu enin a mit ko chu a san zuk zuk a, kan mistiri chu a en leh kher zel bawk, lawmawma tum bur tawh. Hnathawk dang an rawn thleng a, hna chu an thawk tan mawlh mawlh. Bai chu zei lo e, tiang khan tuman an ti ngai lo, tiin kan mistiri leh Lawmawma chu an inhau leh thin a. Chutian tawng apiang chuan Zosangliana chu a nui a nui a, a nui mawi thin viau lehnghal. Tikhan eng ber mawi phiar dawn a, ka la phiar lai rawn thlek dek dek chung hian Zosangliana'n a ti a, lukhum a nih thu ka hrilh chuan, Naute ta tur maw? A lo ti a, tunlai chu naute hi kan thupui a ni deuh tawp. Ka hre bik chuang nang ka phiar mai mai tia ka lo chhan chuan pa ka ni chak tawh e a ti nuah nuah. Pathianin a hun tawh e a tih hunah kan la nei ve mai dawn alawm, i hmanhmawh nih kha ka ti a, nau pai vat vat min ti chak. Tunah ka duh tawh lawm tiin khumah chuan phar duaiin a rawn mu a, mipa naupang chiah chiah. Ka duat leh zual dawn mai si che a, i puma awm tirh phat atangin ka kawm thin ang, a ti leh a. A va han lawmawm teh lule aw, fapa, amah chhun deuh ka duh. Engtin nge min duat dawn? Khawi maw, naupai angin min ngai la, naute chu han kawm chhin teh. Ka thil phiar lai dah thlak pa ka tih chuan, chutiang, a zahthlak, a lo ti a. Ka hmui ka lo tih pawrh khum chiam. A zahthlak lo, han ti chhin teh. Ka pum chhungah hian naute awm angin ngai la, han be teh le. A kut chu lak kan sakin ka dulah ka nghat a, Ka zak e, tiin a nui put put reuh a. Khawvel mihring piang tawh zawng zawng zingah hian Eliza Zosangliana anga mihring famkim hi an awm pawhin ka ring lo. Ka mitah phei hi chuan famkim hliah hliah tak a ni. Famkim tih hmu chhuaktu nih te hi ka ring a ni. Hmel tha si, pian nalh si, duhawm si, fing si, nui mawi si, ka lakah a dawh thei bawk si, a rilru lah a tha em em bawk a, belh chian a dawl ka ti tak zet. Ka naute duat, lo chhuak tawh la, tiin ka pum chu rawn chul a, ka lo nui sak. Apa hian a kawm chak tawh lutuk che, lo chhuak tawh la, kan infiam thin ang a, apa hian ka duat dawn che sin, a ti leh sup sup a. Ka dula nghah loh zawk a kut chu la in ka fawh sak vang vang. Naute nei tui la aw, ka ti sep a. Tunah tak hi chuan a fa ngei hrin sak tluk a chak hi ka nei lo. Kei pawn nei tui la ka ti, tiin ka dulah a hmai rawn phum a, a samah ka lo chul sak hauh hauh. Mu pangai ila, min duat teh, duat ka mamawh, a rawn dak chhuak a, khawi tho la, ka tih rualin a mu tha sawt sawt. Siam pawh ka insiam rem hmain min pawt mu a, a lung phu dup dup chu ngaithlain amah chu nghet deuhin ka kuah a, mit chu ka chhing zui vang vang. Hun chuan fur chu her liam puiin favang a rawn her chhuah pui a, in pawh kan peih thaw khat ve viau tawh. Bungrua pawh a then a zar chu kan indah lut tan a, ka chhungte lam nena kan inpawh em em laiin Zosangliana chhungte nen lam erawh chanchin kan inhriat sak meuh lo. Lawmawma pawn thil dang buaipui loin a u nen sumdawn nan buaipui dun chawt. An han thawk rim dun thin khawp a, mut pawh an mu mang ngai meuh lo. Heti chung hian ka pasal chuan ka tan hun a la insiam ve hram hram zel. Ka dam chhung pawha ka dawng ngaia ka rin loh khawpa dam ngaihsakna leh hmangaihna chu a lak atangin nitin, darkar tin, minute tin, second tinin ka dawng a, a tan nupui tha ka ni ve em chu ka hre hauh lo. Mahse, Ka tan erawh pasal tha tak a ni. Aw ka vin phei chu ka lakah hmang tawh ngai lo. A hnathawk a rawn haw tawh hi chuan duat hi a thlahlel thin khawp a, mi hi a ngai ngawih ngawih zel. I hman velah lo chho mai rawh aw, motor ka lo han start ange. Cream ka inhnawih mawlh mawlh lai chuan ka sam rawn tuai zeuh pah hian a ti a. Darthlalang atang chuan a hmel chu ka en a, ka nuih var var. Min lo nghak zawk la, kan chho rual zawk dawn alawm. A mita ka en rual chuan ka kut chu rawn hum a, a nui pah suk bawk. In thara kan mamawh lei turin kan chhuak dawn a, mamawh em em pawh kan nei a ka hriat loh laiin pangpar khawi tur te pawh i duh lo em ni? Heta khum ho hi pindan awlah kan dah ang a, khum thar kan lei bawk dawn a nia, a ti a, chu lo pawh a dang a sawi teuh, sofa lei belh te tiin ka hria. Ka insiam zawh chuan kan inzui chhuak a, kum leh sofa en hmasak a rawt vangin en hmasakah kan nei a, Zosangliana chuan ka duh zawng tur ang chi chu a hre thin khawp mai. Thil simple apiang i duh thin sia, pui deuh deuh ai chuan a simple apiang hi la zawk ang hmiang, a ti a. An deliver nghal theih vangin in sakna lama lawmawm a awm a va bia a, in kan sakna lai tak an inhrilh leh hnu chuan kan chhuak a, khum leh sofa mai ni loin dawhkan te pawh kan lei tel vek. Tikhan enge kan en leh ang? A banah vuanin a darah chuan tlem ka va bei deuh. Kan vah kual tan tak tak hmain thil i ei phawt duh em? Ṭam deuh khan i lo awm leh ang tih ka hlau tlat. Thingpui dawr pakhat kawtah ding dat. Ei a tih pawn a tih loh pawn ka hnial lo ve ve. I inhnawh puar hmasa duh em? I tih dan dan a ni mai lawm, ti maiin ka lo chhang a. Chu veleh dawr chhungah chuan min luhpuiin tlema a fian rial lai deuh chu min panpui a. Kan ei tur kan nghah chhung zawng chuan ngawi rengin ka kut a vuan a, a khat tawkin ka zungbun chu a tuai leh thin. Kan thil char rawn thleng a, ei nghal mai ka tum chu. Inhmuh a va khat ve, i biak theih bawk si loh. Zosangliana hnung a rawn ben thak pah hian sawm zelin a rawn ti a. Zosangliana hmel ka en chuan a lo ner nasa ngang mai. Ka lo thu ve aw, ka ril a ṭam tawh lutuk. Ti lehin ka pasal bulah chuan a thu a, ka thin a rim, a nupui ka awm ve reng lai a, min hmai zahna nei map lo chu mak ka ti. Tawng tumah sawm zelin a ka an leh rualin Zosangliana chu a ding nawlh a, dawhkan chu rawn kal hualin ka bulah a rawn thu a, beisei loh deuhin a che a, lung erawh a awi em em thung. Ei rawh le, tiin ka sam chu ka bengah a rawn zep a, Sawmzeli lam ka va hawi chuan min lo melh khui khui a, run luih chaknain ka khat leh ta tlat. Ka kut hi pilh deuh a, ka ei tha thei lo. Ka kut khing hnih hnih chuan a banah ka va vuan a, Sawmzeli min ei lo hmel vel chu hmuhnawm ka ti. A ni maw, khawi i lo kal rawh, tiin Zosangliana chuan ka fian chu la a, ka ei tur chu chhuakin ka ka zawnah a rawn lek a, ka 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 lo ang ve vat. Muangchangin ei rawh aw, a tih lai chuan Eliza, hmangaih tluanga nen kan intithiam lo deuh a, i dawrah hian rawn thawh ve theih dan a awm angem le? Kan hma min a rawn tih chuan vanneihthlak deuhin awm lo, ka bula thu chuan a lo ti then a, kan awm dan chuan ka nui a ti za. A tui tih em? Eitur min rawn barh pah hian a ti zui a, lu ka lo buk nghat rualin Sawmzeli pawh chu a tho ta nalh a, ka han en chuan rum deuh hian min lo en. Ka lei chu ka lo chhuah hram a, insum thei mawlh hek lo le. A lo la be ngai che em? A kal takna lam thlir vawng vawng chunga ka tih chuan be tawh ngai lo a lo ti a, ka van awih lo tak. Ka van awih lo, a chhe lo si ka tih chuan khatiang chhe lo te han tih a ner pah nang. Chhe lo chu i ti ve tho ang ka tih leh chuan a let mak ta duaih chuang a tha ka nei reng che a, Chutih laia kara a ni ang che lo lo tih te chu a zahthlak em ai a, a lo ti a, a thu tak em em leh nghal a, lawmawm hian a.